Zanin a sawi tur Lalpa min pek hi ka phur em em mai a, ka sawi chak tawh a, zai khan awm tel lul nen ka duai an zai rei bawk a, thu rawn sawi ka chak tawh lutuk a, zanin a mi hi Lalpa min khawih nan a hmang dawn tih ka hria a, kan thupui atan chuan Isua kut tih ka sawi duh a, Isua kut tih hi kan thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei ka phone a ni a, mi a call ve thei a. Phone call pawh ka dawng thei a, WhatsApp ka lut thei a, Instagram, Facebook, YouTube ka en ve thei vek a ni. Nimahsela eng anga phone tha pawh ni mahse a battery low tlat chuan engmah kan ti thei tlat lo mai a ni. A tha lo a ni lo va, a ropui lo a ni lo va, a battery a low chuan engmah ka hmang thei tlat lo mai a ni. Ka hriat lo tam tak inphum ru pawh ni mahse Unau deuh ka thinlung a ri ring em em mai chu heng phone aia tha leh ropui daih hian kan zavai hian Lalpan min siam a, uluk tak leh duh taka Lalpan a duan a siam te vek kan ni a. Nimahsela keimahnia thlarau thilim a zalen loh chuan kan battery a law tlat chuan Lalpan min siam ang hian kan nung chhuak thei lo. Lalpa pawhin min hmang hlei thei miah lo a ni kan battery a law tlat chuan. In phone battery law ve fo thin ka ring a, kan battery an law tak tak chu a rawn sen ram mai zel hi tawh. Keimahni nun ah pawhin a nia aw, kan thlarau nun a pachhiat chuan kan battery a law chuan kan mood hi a chhe em em mai a, kan phun chiar a, kan thin chhia a, chutiang a i awm a nih chuan i battery law a ni maithei a ni. I lawm thei lo va, i lungawi thei lo va, lawmna reng reng i nei lo va, i bula awm a hahthlak a, i sen hram mai nih chu. Pa pakhat thinchhe em em mai, mut chhe si, phunna tur zawng hmu tawh si lo an sawi kha, hauh tur a hmu zo tawh si lo, a hau kim vek tawh aniang. Pawnah khan a va chhuak a, hauh tur a duh hmu tawh si lo. An zung zo chung lam NRC kha lo eng ut mai a, pe ut mai a, a thinrim lutuk tawh sawi tur kha lo khan tul teh tuar lo em mai a, a ti an tih kha. Chu pa bawk pawh chuan sawi chu a phun chiar em em mai a ti. A fanu kha exam na panga na rawn niang. A duh khawp lo a hau hrep mai a, exam leh chu pakhat na niang che. Second term an exam chiah a fanu chu pakhat na rawn nia. Phunna tur a zawng lutuk kha engati first term ah khan pakhat na i nih daih tawh loh. Unau chu keimahni battery hi a low tlat chuan thil tha kan chan pawhin kan lungawi thei chuang lo va, kan hlim thei chuang lo va, keimahni Lalpa min siam dan a inchhuk thei lo va, Lalpa pawhin min hmang thei lo a ni. Nimahsela keimahnia thlarau thilima zalen a nih chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan battery hi a full a nih phawt chuan kan chhehvel eng anga buaina leh harsatna pawh lo thleng mahse I battery a full tlat chuan Thlarau thilimna chenchilh tlat che chuan engmah a ti chhe thei ngai lo ang che. Unautu Stephen-a kha amah tih chhiat tumtuten an hual tlat mai a, amah tih hlum tumin lungin an deng ruih ruih mai. Mahse Bible kan en chuan Thlarau Thianghlimin a chenchilh a ni. A battery full tlat chuan amah tih chhiat hnu an beihna leh lunga an denna chuan amah a khawih che zo miah lo. A hmelah Lalpa Vantirhkoh hmel an hmu a, a hmelah min Isua hmel an hmu zawk a ni. Unaute u, Bible kan en chuan an battery a full chuan Thlarau thilim chianchilhna an chan chuan Paula leh Sila te ngei pawh an thuamhnaw hlihsak a, an vaw thul. Nimahsela a harsatna an tawk lo a ni lo, buaina an tawk lo a ni lo, an battery a full tlat mai ni chu. A fuh tlat chuan harsatna karah pawh Lalpa fakin an la zai thei ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute i nun ah hian harsatna i tawh hi pakhat mah bo dawn lo. Buaina leh harsatna te chuan nitin, thlatin, kumtin a chim reng dawn che. Nimahsela i dawnsawnna nangmah kha pawimawh zawk. Battery low in ngei dawnsawn a, battery full in i dawnsawn. Rawngbawltute ngei pawh hian kan tawk fo mai chu chu. Mi tam tak sawi dan chuan kumin hi kan team ah chuan kan kum chhiat kum a ni. Ruatte nu, kan tingtang pertu Ruatte nu kumin ah ngei mai hian a boral a ni. Remmawi u kumin ah fek hian a boral a ni. Kan zin dawnin Remmawia ka zuk sawm a, an inah let leh a u khum bulah va ding a thlan la a. Kan han kalsan khan kha ka dam laia a inhmuh hnuhnun ber tur a ni tih reng reng kan hre lo. Crusade kan nei inkhawm kan bang a kan ti tih lai chuan Remmawia a rawn lut a, thil pawi tak mai a thleng a ni a ti kan en thap mai a. Tunah chiah khan ka u boral a ti a, kan video call a u hnuk chat tur. Amah insep lai te chu video call in kan en a, en a va han hreawm tak em. Rawngbawltu kan ni chung pawh hian harsatna leh buaina te chuan nitin min chim thin a. Nimahsela keimahni hian thlarau thilimi min chhun thah tlat chuan, kan battery a fut tlat chuan chumi chhungah pawh chuan Lalpa kan la fak thei ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Remmawia'n a sawi ka theihnghilh theih tawh lo chu a fa a boral khan sawi chi pawh a ni lo a ti. Ka ui lo a ni lo, pawi ka ti lo a ni lo, mahse ka rin ang reng rengin ka tuarna lo a ti tlat mai ni chu. Ka ui lo a ni lo, pawi ka ti lo a ni lo, ka rin ang reng rengin ka tuarna lo. Ang ka intih ber chu tuiah kan chen hian tuiah kan awm chu a inhnek nat theih loh, a inpet nat theih loh tui avangin. Chutiang chiah chuan thlarau thil mi min chen chilh tlat vang a niang. He chhiatna leh harsatna leh thihna hian ka rin angin min khawih na miah lo. Kan tawk lo a ni lo. I battery a low tlat chuan malsawmna pawh dawng rawh, i hlim thei chuang lo vang. I battery a full tlat chuan thihna leh harsatna pawh tawk rawh. Chumi chhungah chuan Lalpa i fak thei dawn a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Kan tawk dawn, nimahsela kan dawnsawnna thinlung hi a pawimawh zawk a. Zene chau i awm em? Lawmna nei lo i awm em? Chak lo i awm em? Thlarau thilim chu a ti chak thar leh dawn che a, i nun chu kai tho leh dawn a ni. Carol Graham an tia, ka ngaihsan deuh mai a ni a. Khawvelah hian tawngtai chungchangah lehkhabu tha hi sawm thlang ila, a lehkhabu hi a tel char char ka ring, Carol Graham lehkhabu chu. Carol Graham hi ziah ka la hriat reng mai chu, mihring hi thil pahnih inbelhbawm kan ni a ti. Pakhat chu lei vaivuta siam kan ni a, kan taksa hi. Pakhat chu kan thlarau Pathian thaw hi ni bawk a ti, chu pahnih nih chu. Tichuan kan thlarau hi chu Pathian thaw a nih avangin Pathian nungchang hi a pu a ti. Ka sawi duh lai taka chu he lei vaivut atanga siam ve thung hi chu khawvela thil siam dang te nen hian inzawm vek na, inan vek na kan nei a. Nungcha dang te, ramsa te zia kan tih ang hi mihring hian kan nei ve ti. Kan hrethiam em? Ramsa zia kan tih ang kawlh deuh mai, sual deuh mai hi kan nei ve ti. Chu tak a mai chu keimahni thlarau thianghlim a chak loh chuan chu kan ze chhia chu rawn chhuak thin a ti. Chu kan ze chhia chu Setana tum lian ber mai chu nangmah thlarau thianghlim battery kha tih law a i ze chhia kha kaihthawh tum a ti anih chu. I hrethiam em? Nu tam tak hian min rawn call thin a. An hriatthiam loh vang a ni. An fapa te sual lutuk te hi Frederick lo kal teh ramhuai a pai niang min rawn hnawh chhuah sak teh te an ti thin a ni. An fapa te sual lutuk te, an pasal te sual lutuk te hi ramhuai a pai ni ngei ngei ang an tia, an chet dan rawng lutuk leh sual lutuk te an ngaih a tha lo a, ramhuaiin a luh chil a niang an ti thin a ni. Nimahsela ka va belh chian leh ka va kal pawh hian ka chian chu ramhuai a lo pai kher lo. Mihring ah hian keimahni thlarau nun a chak lo a, kan Patria law chuan ramsa ziang ze chhia kha rawn chhuak thin. Ze kawlh em em mai, mahni pawh inzai duh, mi kut thlak pawh hreh lo, au vak vak, thil pet darh a, beng darh kual vel, midang pawh beih hreh lo, ramsa ziang ze chhe em em mai hi kan nei vek. Chenpui te a vawi hnih khat tal chu i hmu vek tawh ang. Au vak vak mai, thinrim khaw hmu tawh lo. Chutiang ang zia chhia chu kan nei vek a, Setanan chu chu a kaihthawh thein turin keimahnia battery chu min tih lawsak a tum thin a ti anih chu. Keimahnia thlarau nun min tih chak losak a tum thin. Tah tak chuan pawimawh chu kan battery min tih law dan a hmanraw chak ber leh hmasa ber chu hei hi ti. Hmun takin lo ngaihtuah rawh aw. Kan battery tih law dan a hmanraw chak ber leh hmasa ber chu thil dang a ni lo. Keimahni hi Pathianah leh mihringah hlu nia kan inhriatna hi min tihchhiatsak a tum thin a ti. Keimahni chhungril a luh loh palh ka hlau vawikhat kan sawi nawn leh teh ang. Kan battery min tih law a tum dan ber mai chu hlu nia i inhriatna kha tih law sak che a tum dawn. Hlu nia i inhriatna kha. Kan thenawm khawvenga thil thleng kan sawi teh ang. Anmahni sawi ka dil tawh tho a. Kan thenawmah hian naupang pakhat hi kan thenawma miten fa a an lak an adopt a awm a ni. Fa an lak a ni. Fa an lak ni mahse fa ang chiat an hmangaih a ni tih hi ka hre chiang a. Ka hriat chian em em chhan pawh chu naupang te chu a notet laiin ka vel tawh a. Ka tum pawh ni lo, ka vel tawh a. A nu thinrim zia hi ka la hre reng a nih chu. Chutah a nu mitmeng ka en khan hetiang bak hian nu te dik tak pawh hi an thianrim chuang lo vang. A hmangaih zia hi ka chiang em em mai a, nimahsela an fa tak tak a ni lo tih hi an la hrilh mai lo va, a la puitling tawk lo an ti a ni. Mahse mak ka ti khawp mai an chunga thil thleng hi. High school zirlai lek a nih laiin a nu tak tak chu an school ah lo kal chil a nih chu. A sual ka ti khawp mai a nu tak tak hi lo ngaithla ve nge maw ka hre lo va. A zuk kal chil a. Amah enkawltute kha a nu leh pa tak tak an ni lo tih kha a zuk hrilh a nih chu. A enkawl chhunzawm thei pawh ni chuang lo. Enge maw zuk hrilh kher a ni tih hi ka ngaihtuah. A nu leh pa tak tak emaw a tih te kha a nu leh pa tak tak an ni lo tih an hre chiah mai chu. Amah kha kehchhia hi ni ber mai. A chim hi ni ber mai. A nu leh pa laka hlu nia inhriatna zawng zawng chu tih kehsawm in awm ta. A nu leh pa lakah hlu nia inhriat tlat tawh lo chuan a nu leh pa thu zawm thei tawh lo. Ni kha thiam em? A nu leh pa thu awih thei tawh lo. Amah leh mah kha in la hrang ta tlat mai a, a nun hi a chhiat phah em em mai a, chu nu chu ka van khawngaih tak em. Engtin nge nun chu tih kehsawm a nih? A nu leh pa lakah khan hlu nia inhriatna kha tih kehsak a nih tlat avangin a nu leh pa thu zawm thei tawh lo a ni. Setana pawhin a tum chian em em mai chu Pathian lakah hlu nia kan inhriatna hi min tihchhiatsak a tum thin. Setana policy chu hei lo hi a nei chuang lo, a hmasa berah a hmang zel. Evi leh Adama Pathian lakah han tihkhan a tum pawh khan thil dang a ni lo. Engtin nge va thlem khan? Setana khan thei ei tura va thlem khan in ei nia pangin in mit a lo var dawn chu Pathian a chhuah chhiat zia chu Lalpa kha mitdel a siam angin a va chhuah a ni. In hrethiam em? Tichuan Pathian ang in lo ni dawn. An teh, a dawt sawi chian si, dawt pa a ti a Bible pawhin. Pathian anpui siam an ni reng, Genesis bung khat chang 26 ah kan hmu. Nimahsela Setana chuan Evi leh Adama te kha a anpui pawh siam ve lo tu angin Pathian kha a va chhuah tlat mai a. Pathian fa nia inhriatna te, Pathian anpui nia insiatna zawng zawng kha a va ti chim sak a, a va ti keh sak takah chuan Pathian thu awih lo mai a awl tawh. Pathian laka i lak khan awl tawh. Pathian thu zawm a har tawh lo. Pathian fa nia inhriatna kha a va tihchhiat sak tlat tawh mai ni chu. Hunah chuan Setana hi a tum lian ber mai chu hlu nia kan inhriatna hi min tihchhiat sak tawh chuan Pathian thu awi thei tawh lo. Ka inbuatsaih lai ka thinlung a fiah deuh mai pahnih kan sawi tel lawk teh ang. Ruattea ka sawi ta ni zia kan tingtang per tupa ber hi ni. A tangkai music a thiam em em mai a, nikum Youth Festival theme song te pawh kha ama phuah a ni a ni. A tingtang per hi mawi ka ti a, Lungleiah kan kemna pawh kan per tir zauh zauh va, Lalpan a kal tlang fo thin a ni. Kan tih mai hlu, tangkai, pawimawh intihna hi a nei em em mai a. Vawiin tlaiah pawh a over khawp mai a, a inthlak peih lo lutuk kha ka tel loh hian in lo zuk zai mai dawn emaw ni le, an ti khang lak a. Tangkai hi a inti em em mai, hlu inti em em mai a ni. Tichuan kan team program ah pawh a khawhrik chung pawh hian a tel lo ngai lo. Lunglei kan rawn kal hmasak ber Venglai Biakinn ah crusade kan neih te khan a khuai a sik hluah mai a, Ruatte hi a tlun hluah hluah mai mahse tingtang per kha a a a ngai pawimawh em em mai a, a tel lo chuan kan kal thei lo in a hria a ni. Nimahsela tingtang per tu tha zawk kan team ah kan sawm lut a ni. Amah ai thiam kan tih thu te, tingtang per mawi kan tih zia te, sawi sawi te leh ruat te chuan kan tih amah hlu a inti lo tulh tulh ang a, a inpekna a tla hniam tulh tulh ang. Setana thil tum chu Lalpa a hlu nia ka inhriatna te, Evi leh Adama pawh kha Pathian fa nia inhriatna zawng zawng kha a tih keh sak theih chuan kan thenawm nula pawh a nu leh pa fa nia a inhriatna zawng zawng a tih chhiat sak theih chuan Pathian thu awih ngaihnawm tawh lo va, a nu leh pa thusawm ngaihnawm tawh lo a ni. Pakhat kan sawi fiah leh lawk teh ang. Tunlai Lunglei ho phone number ka nei a, status a ka hmuh tam deuh mai chu Mizoram State University chungchang kha a ni a. Status hi ka hmu tam em em mai ni. A tira kan an ngen danah pawh Aizawlah chauh hian thil tha dah tur a ni bik lo, Lungleiah pawh min dah sak rawh se. Ngaih pawimawh loh ni inhriatna kan neih chuan sorkar lakah hian hel loh thei lo. Nimahsela kan dil kan dil ta, min an pek takah chuan min ngai pawimawh ni kan hriat takah chuan hlu ve ni kan inhriat chuan sorkarah kan nghet tlat mai ni chu. Setana thil tum chu Pathian fa i nihna te, Lalpa hlu ni inhriatna te, i chhungkua hlu ni inhriatna kha a tih keh sawm sak che a tum thin a. Chu chu a keh tawh chuan i patri a law a i se chhia kha rawn chhuak thin a ni. I hrethiam em? I se chhia kha rawn chhuak thin. Hei Setana policy number one hi a ni chiang lutuk a, Lal Isua khawvela a rawn kal pawh khan chu number one tho chu hmang leh chibai min buk rawh tia Setanan Isua a thlem lai khan chumi rual chiah a sawi tel chu a va sawi nghing a ni a nihna kha. Pathian fapa i nih tak zet chuan Pathian fapa a nihna kha inrinhlelh tir, sawi nghin tir a tum a. Pathian fapa a nihna kha a sawi nghin sak theih chuan Pathian lakah a in la hrang mai dawn, chibai buk dawn. Unaute ka sawi duhah kan lut ange. Luka bungli chang 13 ah khan Setana chuan Lal Isua kalsan dawn khan. Remchan hun dang zawngin a kalsan ta a ti a ni. Remchan hun dang zawngin. Vawi khat mah Lal Isua mah Setana kha a rawn inlar tawh lo. Mahse remchan hun dang zawngin a kalsan a ti. Engtin nge Setana kha Lal Isua kha a thlem leh kan tih chuan direct in Lal Isua hmah a rawn ding tawh lo mahse midang ka kal tlangin Lal Isua kha a rawn thlem a ni. Midang ka kal tlangin. Tungkhat chu Lal Isua khan Kraws ah a thih tur thu a sawi kha Petera chuan a kuai hrang a ni. Lalpa ni lul lo ve an ti kha. Lal Isua chuan Petera ti lo, Setan ka hnungah kal rawh. Petera ka kal tlang khan Setana a rawn tawng a nih chu. Unautu, i chhungte ka kal tlangin, i thiante ka kal tlangin, tute emaw ka kal tlangin Setana hian tihchhiat che a tum fo thin a, a rawn tawng thin a ni. Joyce Meyer, khawvela rawngbawltu lar tak pawh hi a pahrawn ngeiin a pawng sual a nih chu. Setanan tute emaw kal tlangin tihchhiat a tum tlat mai a, ka chanchin kan sawi teh ang. Unaute kei pawh min bei nasa em em mai a, kan camp a rawn lut tawh te ah chuan ka sawi zauh zauh thin. Ka piantir ata mi an phak zan lohna ka nei a, Khasi tunah chuan Lalpan min ti dam ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lei hi a tawt thin a ni. Ka lei hi a tawt em em avangin ka tawng chhuak tha thei lo va, ka tawng pawh hi a fiah ve ngai lo a ni. Lehkha zir harsa ka ti em em mai, ka chhiar ve thei lo va, ka duh angin. Homework zirtirtute min pek pawh hian tha takin inah ka zir a, school kan kal leh a tlar tar a min zawh te hian ka thiante rualin ka sawi ve hman ngai lo. Zirtirtu min hre chiang lo chuan nga tinge zir loh te min ti thin a. Naupang a na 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 chu na deuh deuh a min tawng khum hian ching em em mai a. Ka classmate ten keimah ai ai lei tawt a min tawng khum hian ching a. Keimah aia fiah lo te min tawng khum a. Ka thianpa tawng dan ka la hriat reng chu Frederick i lei hi a tawt lutuk a nih hi. I danglam pangin hawlh lut a thawl deuh ang. Chutiang te chu min tawng khum thin a. Ka lei a tawt satliah mai pawh ni lo va, ka hmai hi bawl nasa em em mai a. A life ah a takah keimah ai hmai bawl nasa ai khawvelah ka la hmu lo tak tak a ni. Chhun eng ah in darthlalang hmain ka in en ngam ngai lo hrim hrim. Hmai bawl nasa deuh ka hmuin ka hrethiam em em mai bawk a. Ka ingaihdan dik tak ka khel ang chu. Zana ka inen chuan ka hmel hi chu chhe em em bik lo mawle. Mahse ka hmai bawl nasa em a ni hi te ka ti thin a. A bawl nasa em ka thiante chuan arngeng farm min ti ka hmai bawl nasa lutuk kha ka inpuang ang aw. Pawlsawm pakhat ka nih lai hian kan class a mi star deuh mai ka nei a. Ah ka lai khan star hriat chhoh rual vel kha a ni bawk a. A hnung a thut hi ka chak em em mai a. Ka thianpa hi a thu a, hnung a thut chu ka thianpa ka dil a, kei pawn ka star ve tho lawm a ti a. A phal miah lo a, tichuan canteen ah min treat la i thu dawn nia ti canteen ah ka treat a, tichuan ka star deuh hnungah chuan ka thu a ni. Ka chak chu period awl lai va biak te, a pen va hawh te, ka tia va biak vel kha ka chak a ni. Ka bia ka bia tum khat chu ka ngaihzawn deuh mai chuan a hawi let a, chiang fek fawk hian min en a, ui Frederick ka tia, min en vang vang eng nge ka tia, ui kei chu i hmel hi a rap thlak ka ti em, a va han na sak sak tak. Kei chu i hmel hi a rap thlak ka ti. Bem chi hi ni lo reng reng. Sawi ngai lo min duh lo tih ka chiang. Ka hmel en khan rap thlak ka ti ni chu. Ka chak ber mai chu ti tuthlawh hian i hmai pawn zawng zawng ri thla vek ila. Chutiang chuan mi tam tak ka kal tang hian hlu ve ni ka inhriat na Setana hian min tih chim sak nasa em em mai a. Ka tlangval chhuak dawn a ka lei hian a tawt em em a, ka pa nen tum khat chu kan thu dun a, ka pa hian kan unau hi mipa pahnih chauh kan nia, kei hi kan unau zing ka upa ber ka nau a naupang ber bawk a, ka indaih lo khawp mai a, fanu hi awt a ni, ka pa hian engtikah nge fanu hi ka nei ang tih ka ngaihtuah thin a tih nupui ka neih a sawi na a nih chu. Nang la i upa tulh tulh a, i lei a tawt tulh tulh mai a. Hmeichhe i bem thluk ve theih pawh ka ring lo, ka hmangaih che tih mai miten an sawi zawh khan vek ang che. Ka pa ka kal tang te hian Setana hian min ti chim nasa lutuk a, mi ang ve pha lo a inhriatna ka nei a. Kan naupang lai chuan wrestling a lar em tunah John Cena a rawn inla nuhnun ber a rawn kal hle hi. John Cena te hun lai khatiang hun lai khan wrestling hi kan en nasa a, kan in wrestling ve nasa thin a, kei John Cena kei chuti khati kan ti thin a, hming kan inphuah a ni. Kei hi Goldberg kha ka inthiah ka rawn chhuak a, ka tukhum hi phek a maw? Ka thian deuh zawng zawngin gold bug ka inti kha min chhaih nasa lutuk a, gold bug tukhum phek a ni ti. Kan veng ho chuan min la hriat ka ring chutiang chu gold bug tukhum phek min ti a. Unaute ka sawi duh tak chu hei hi a ni. Lal Isua hma khan direct in vawi khat mah Satan a rawn lang tawh lo. Mahse Petera kha kal tlang khan a thlem nasa em em mai ni chu. Direct in Setana i hma rawn ding lo a ni maithei. I chhungte tawng tawh kal tlang te, i thiante tawng tawh kal tlang te, i nuna thil thleng kal tlang hian Pathiana hlu ni inhriatna te, inchhungkaw hlu ni inhriatna kha Setana in tihchhiat sak che a, i pachi tih lo a, Pathian thu zawm thei tawh lo a, siam che a, i che chhia kaihthawh hi Setana thil tum chu a ni. Ka nu leh pa an inthen a. Pawli chhoh ka nih laiin ka nu leh pa an inthen a, pawli chhoh ka la ni. Ka nau phei chuan a naupang em em mai a, ka pa zu ruih nasat leh kan chhungte dang a tih thinrim tawh avangin ka nu hnawt chhuak si. Chawina tur pawh nei lo hian kan inkai kual a ka nau nen hian. Unau te u khawvel a inhlu ve a inhriatna ka nei lo. Vanduai bik em em hian ka inhriat a, ka lei a tawt nen. Kan rethei nen, ka nu leh pa nin then nen intihlum chu ka ngam lo, hremhmun tlak ka hlau. Nimahsela ka chak dan ber chuan thingkung te, ram te ni zawk ila, reilo te ral leh daih la ka duh em em mai thin a. Khawvelah hian ka hlut ve na ka hre lo va, ka pian ve na chhan ka hre miah lo va. Khawvelah hi kei chu keimah a chhanna ka inpek chu Pathian an chhe dawng ka nih hi. Mi vanduai bik ka nih hi. Mi nuai tam tak karah tangkai ve lo pakhatah ka inngai a, kan ri thei bik si. Lung dik a inhriatna zawng zawngin midang ka kal te in Setanan min tih chim sak vek a. Pathian chungah ka lawm bawk hek lo a, a thu awih ngaihna awm lo. Unau deuh Pathian chungah ka lawm tlat lo avangin a thuanga nun ngaihna hi awm lo. Ka nun kha a keh che lo thei lo a ni. Nimahsela ka nun zawng zawng min ti damtu chu hei hi a ni. Ka inhriat dan leh mi min sawi dan hi ka nih dan a lo ni lo va. Lalpa min sawi dan hi ka nih dan a lo ni tih ka hriat atang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka inhriat dan leh mi min sawi dan hi ka nihna a lo ni lo. Lalpa ni ni min ti hi ka nihna a ni. Lalpa min sawi dan hi ka nihna a ni. Khawvel chuan a tawngkam leh a hmuh dan hi a thlak zel dawn tih ka hria a ni. Lalpa sawi dan che awi rawh. Chu chu nangmah a nung a nih chuan Lalpan a kai tho leng che. Ezekiel-a khan sipai khang zawng zawng Ezekiel-a khan ruhro chu keh sawm vek mai a. Lalpa a tawng chiah chuan a rawn inremkhawm leh sipai chak tak a. Unaute ka nun chu a keh sawm a, Pathian lakah hlu ning ka inhre lo va, khawvelah pawh awmna chhan ka hre lo va. Tlang taka sawi chuan ka nu leh pan min hrethiam se, min hmangaih pawh hian ka hre lo va. Pawl kua ka nih laiin school chawlh ka tum a, khawvelah hian ka awm ve na chhan ka hre lo. Mahse ka inhriat dan kha ka nih dan a lo ni lo. Mi min sawi dan pawh ka nih dan a lo ni lo. Lalpan tunge ka ni min tih hi a pawimawh ber. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel chuan a tawngkam a thlak leh dawn. Thlalak pakhat rawn ti lang lawk se. Khawvel chuan a tawngkam hi a thlak leh dawn a. A lang em thlalak pakhat kha. Ka hliam aw ka hre lo va. Khi khi Princess Mary Adelaide a ni. A hun lai nula hmel tha ber a ni. Tak tak a ni khi khi duh leh lo in chhunzawm rawh u. Khi khi hmel tha ber an ti a nih chu. A hun laiah chuan khitiang ang pian khi pian nalh an ti a ni. Engteu ka sawi duh taka chu khawvel hian pian nalh a tih pawh hi a thlak leh dawn. Hmanah chuan kekawr zuih kan uar em em a tiro. Kan nu leh pa te hun lai phei chuan kekawr in ha zuih thei mi aw. Anmahni pawn an phelh thei lo, mi pahnih an pawh phelh sak te ngai thin. Chutiang khawpa zuih te chuan ha thin an bur emaw tih tur khawpa zuih te. Anmahni an sahdah an ah pawhin sahdah bial kalh thei khawpa tight te kha an ha thin a ni. Kha kan hriat hun lai pawh a ni ve alawm. Emaw hun lai khan kekawr an hak zuih em em khan hriam. Heta an sam kha an mit lehlam khuin an siam a, kum chanve khawvel lehlamin a hmu lo va, kum chanve hnuai hairstyle an thlak a, a dinglamin kum chanve khawvel a hmu lo leh a. Tunah chuan ṭhing kan ti tawh mai thei. Hmanah chuan a tight nalh kan ti, tunah chuan kekawr hi kan ha parallel em em mai a tiraw. Hmanah chuan jacket lian deuh ka rawn hak chuan i pa jacket i ha mi an ti a. Tunah chuan kan pa te jacket thlir ka la chhuak leh tawh a. Khawvel chuan a nalh tih hi a thlak a thlak dawn Princess Mary Adelaide te pawh hmanah chuan nula pian nalh an ti a ni. Khawvel chu a sawi dan hi a dang a dang dawn. Mahse danglam ve ngai lo chu Lalpan i ni a tih hi a nghet ber. Chu chu a danglam tawh ngai lo. Vawiintlai sawi ka ti ila, kan nula pakhat Ngurtei kha amah kha chum ve beng buang a nih hi. A theih phawt chuan min sawi ve hram rawh a ti a. Ruatte leh Marema chauh i sawi a, kei pawh min sawi ve tawh la kha a ti a. A nula a tleirawl chhuah tih lai chuan chum beng buang in a unaute zingah han ria te, han chum vak lo, cher kan teng chi te khan a awm a ni. Pian nalh lo bik, hang bik, ha kuh bik, mit kalh bik. Ka ti nge inhriatna kha a nei nasa em em mai a, hmangaih ve loh ni inhriatna kha a nei nasa a ni. Unau te kan inhriat dan hi kan nih dan, mi min sawi dan hi kan nih dan emaw kan ti thin. Mahse Lalpan tunge i nih a tih che a pawimawh ber. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te i hlutna i mihringah zawng ngai suh. I hlutna i mihringah zawng ngai suh. I hlutna chu Lalpa khian a awm a, chu chu a danglam ngai lo a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan inah hian a thlalak chu ka rawn buatsaih lo va. Thing thutthleng sei hi kan nei a ni. Mi pathum thut len nang hi. Ka thianpa hian nupui a neiin pek ka duh tlat mai, kan thutthleng kha hlui tawh a chhe tawh. Kan inah pawh khan a ti mawi lo, a hnawk ka ti avangin pek ka duh a. Ka nu ka hrilh a, nu hei ka pe dawn aw ka thianpa ka ti a. Ka nu chu i va han mawl thei tak em aw min ti a. Engati nge a ka tih chuan i pa thutthleng siam a sak ber a ni a ti. Hei ai thutthleng mawi leh nal zawk hi rawn la lut thei pawh ni mauh la. A mawi ber a ni lo, a tha ber a ni lo, hlui tawh mah se i pan duh taka a siam a nih tlat avang hian i pa chuan a hlut lutuk a. Chuvah chuan a ai mawi nei mah ula, i pa thinlungah chuan a hlu lutuk tih hi ka nu hian min hrilh a ni. Unautu chutah chu ka thinlungah hian a rawn nung ta em em mai a. Kan savai mai hian Lalpa hian duh taka siam te kan ni a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni ai pian nalh an awm ang, hmeltha an awm ang, Keimahni ai fing an awm ang, tha tak tak an awm ang. Nimahsela min siamtu Lalpa thinlungah chuan kan tuam em em mai a, kan hlu em em mai a, min paibo a phal lo va, Lalpa chu min duh lutuk a ni. Duh taka Lalpa siam te kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hlutna i midangah teh suh, mi sawi dan a innghat suh. I hlutna chu Pathian a awm a ni. Ka nun min ti damtu chu he Pathian thu hi ni, Isua tawng, Lalpa tawng, Pathian aw hi a ni, ka nun min ti damtu chu. Jeremia bungkhat changa unaute ka thinlung a lang tlat mai, Lalpan tute emaw tan mal a sawm ka ring. I sawi ho teng aw, i nu pum chhunga ti teng khawngaih takin. Ma Reman a sawi che i zalen tih che kan au a, ka sawi pawh min chhan leh sak kan ngen cheu ni. I nu pum chhunga ti teng khawngaih takin i awm hma pawhin ka hre tawh che. Vekhat chi i nu pum chhunga i awm hma pawhin ka hre tawh che. He thu hi ka nun tidamtu kehsawm tawh ka nih lai min kai tho leh tu chu a ni. Ka nu puma ka awm hmain Lalpa chu min hre tawh tih ka hre ta tlat mai ni chu. Unau deuh engmah hi tih palhin awm thei lo. Tih palhin awm thei. Helai sound box pawh hi tih palhin awm lo. Helai TV lian pawh hi tih palhin awm lo. Helai dawhkan pawh saw tih palhin awm lo. Dawhkan a awm hma sawn a siamtu pa rilru a awm daih tawh a, chumi hnu a taka rawn awm chauh a ni. Sound box a awm hma hian a buatsaih-tute thinlung a awm a, chumi hnu a taka rawn awm a ni. TV a awm hma hian a buatsaih-tute thinlung a awm phawt a, chumi hnuah chu a takah a rawn awm chauh a ni. Keimah fiah ta em em mai chu sound box ai hian ka hlu zawk, dawhkan ai sawn ka hlu zawk, TV ai hian ka hlu zawk. Heng pawi tihpalh a awm thei lo a nih chuan kei pawi khawvelah hian tihpalh thil thuin ka piang lo. Khawvela ka awm hma hian min siamtu Pathian thinlungah ka awm thei tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka nu puma ka awm hma hian Lalpa chu min lo hre tawh. Ka hlutna chu Pathianah a awm a ni. Ka nu pum a kawm mai Lalpa chu min lo sep hrang daih tawh. A Nazareth mi ni turin min lo hre daih tawh. Ka tawng mawi lo ni lo se sawn i ni mai thei. Fahrah i ni mai thei. Chhungkaw broken kehsawm atanga lo chhuak pawh i ni mai thei. Mahse zalen ka sawi duh. I nu pum a i awm hma khan Lalpa chuan a hre tawh che. Tihpalh thil thin khawvel ei piang lo. I hlutna chu Pathian ah awm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I nu pawh meuh hmanga Lalpa chuan a hre daih tawh che. Tihpalh thil thin khawvel ei awm lo. Thil reng reng kan siam chuan siam chhan kan nei thin. Unaute engmah tihpalh awm thei lo. Engmah tihpalh a awm thei lo. I pianna chhungkua pawh kha tihpalh a ni lo. Chhungkaw vanga thinlungna hlu lova inhria, mihring leh Pathian lakah hlu lova inhria in awm em? Mahse Lalpana dahna tak che pawh kha a tihpalh a ni lo. Pathianin tihpalh a nei ngai lo. Switzerland rama thil thleng ka thinlung khawih em em tu hi a awm a. Nula leh tlangval senior kan tih tawng hi an innei a ni. Upa tawh lama innei an nia, fa an pai theih pawh an ring tawh lo. Nimahsela Pathian khawngaihna an chungah a rawn thleng a, an nu chu rai ta tlat mai a ni. Naute an neih dawn chuan phur em em e, chhungkua zawng zawng an tlan khawm a ni. A thlalak chu hmuhnawm lo em mai a, en a hrehawm a, ka rawn dah lang lo a ni. Vawiinah pawh ka phone ah chuan ka en ka en a. Naute chuan an zai chhuak chiah mai, fa dang neih pawh in ring tawh lo, an fa neih chhun tur a rawn piang chu. A pawmtu piang chu an tap tlawk tlawk mai a in lak chhawk a. Chu naute pawmtu piang chu an tap zel mai, a thlalak pawh hmuh hrehawm ka tih chu a ni. Chu naute rawn pian dan chu lu lian em em mai, taksa te si ang hian a rawn piang a ni. A naute rawn piang chu mi ang lo, rual ban lo in a rawn piang a, na hi ti em em mai a, a dang an neih len ring tawh si lo. A tawp berah chuan naute pa chuan chu naute chu pawm ve ta, Lalpa chu fakin awm rawh se tiin a au chhuak ta a nih chu. An en ta thap mai a, ka ti lui a ni lo, ka thinlung tak tak hi Lalpa chungah ka lawm a ni. An sawi fiah ta mai chu maw? Hetiang naute hi Lalpan khawvelah dah ve duh a, enkawl tur hi min ring tawk ber a. Lalpa hian tihpalhin a dah lo. Lalpa hian ka thiam thei turin min ring tawk ber a, ka kutah Lalpa min pe a ni. Lalpa chu ka fak lo thei lo a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I pa ang kha, i nu ang kha, i unau ang kha, i fa te ang kha Lalpan tihpalhin a pe lo che. Khawvela an mahni ang kha Lalpan dah ve a duh avangin hmangaih thei ber turin a ring che a, hrethiam thei ber turin Lalpan a ring che a. Nang leh zelin i hmangaih lo chuan tunge hmangaih ang? Nang leh zelin i ngaihdam lo chuan tunge ngaidam ang? Nang leh zelin i hriatthiam lo chuan tunge hrethiam ang? Lalpan a ring tawk che a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An chhia i ngaih kha Lalpan a rin tawk vang che a ni. Tihpalhin engmah a thleng lo. I nu pu mai hma pawn Lalpan a hre tawh che. I nu na pai hma che khan sawn pawh ni rawh, chhungkaw ke atang lo chhuak pawh ni rawh, Lalpan a hre tawh che. Ka tawp lam ka hnaih ang. Thil reng reng kan siam chuan siam chhan kan nei vek tiraw. Sound box pawh siam chhan an nei, mic pawh siam chhan an nei, unau TV pawh siam chhan kan nei, hetah tingtang pawh siam chhan kan nei. Ka unau duh tak zanin a Eid Festival lunglei lo kal ten in ngaihtuah ngai em? Lalpa hian siamna chhan che nei. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hian eng emaw tak atan a siam ve che. Ramhlun nawt veng mawnga mi hnuai kel khawsa khan chu thinlung chu Lalpa min pe ta nih chu. Hlu lo in ti hlum chu ngam lo. Pathian leh mihring laka hlu nia inhriat a nei tawh miah lo kha. Thutthleng pawh siam chhan kan nei, dawhkan pawh siam chhan kan nei angin Lalpa hian min siam ve na chhan a nei. Thutthleng pawh siam chhan kan nei angin Lalpa hian min siam na chhan a nei. Ringtute goal hi vanram kal chauh hi ni se. Isua i neih rual khan vanramah hruai chho daih tawng che. I pianthar rual, i inhlan rual khan vanram khuai che a goal ber ni se a khuai chho daih tawng che. Isua i neih hnuah Lalpa hian ka ti nge khawvelah a la dah che. Lalpa hian siam chhan che nei. Lalpa thinlung ei hlu lutuk. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hian engemaw atan taka siam ve che. Vaw kai ve mai mai thin. An thenawm khawveng te pawn an hlut miah lo. Ka nu leh pa ngei pawh min ngai hlu tawk a ka hriat loh kha Lalpa thinlungah chuan ka lo hlu lutuk a, ka nu pum a kawm hmai Lalpa chu min lo serh thang tawh a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawvel an tih palhin min dah lo, keimah kal tlang hian Lalpa hian thil a la ti ve dawn tih hriatna min pe ta tlat mai ni chu. Frederick-a chu a ni lo. Hlutna Lalpa ka nei tih in hre lo ila zan ila in hma ka rawn ding dawn lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh ka hre. I la chhe lo. Lalpa thinlungah i hlu lutuk. Lalpa na la chhuak leh dawn che. Tuna ka rawn ken hi cheng zanga a ni a, a tak tak a ni. In pe dawn ta ila kan duh vek ang tiraw cheng zanga dawn mai chu. Kha hetah awn rawn ti. Kan duh dawn bawk sia tiin ka hmet hrual ta a ni. La inpe dawn ila kan la duh ngem? Aw, kan la duh. Kan la duh bawk sia. Chhuatah ka paih a, ka rap kual a ni. Tin ka rap kual a ni. Nasa takin khawmawm bala rawn rap ve teh le. I ke bal deuh ang nang pawh. Mala pawh rawn rap ve a ni. Umm, kan rap a ni. Unautu, he cheng sanga hi engang pawn hmet hrualin rap mai la. La inpe dawn nia kan la duh ngem? Duh ang. A chhan chu engang pawn rapin hmet hrual mai la, he cheng sanga hlut mai pakhat mah la tla hniam lo a ni. Ka unau duh tak he cheng sanga ang chin nang pawh sualin nasa takin i nun a lo hmet hrual tawh mai thei a. Tawp leh bawlhhlawh leh thianghlim lo takin i lo nung tawh mai thei. Nimahsela zaninah i hriat tur chu mi tam tak chuan i thil tih an hre reng mai thei a, i bawhchhiat an la hre reng mai thei. Mahse Lalpa thinlungah chuan i hlutna i pakhat mah a tla hniam lo va, Lalpa chuan a la chhuak leh cheng a, Hallelujah! A pawt mar leh cheng a, hman tlak a siam leh dawn che. Lalpa in vanram a hruai ngawt che hi tum ni se, Isua neih rual khan a la chho daih tawng che. Khawvelah a la dah na chhan che chu Lalpa in nangmah kal tlang hian engemaw tak a ti ve leh dawn. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engemaw tak Lalpa nangmah kal tel a ti dawn. Khawvela ka hlauh ber chu hrem hmun a tlak ka hlau lo. Isua neitu ka ni thi mai la vanram ah ka kal dawn. Mahse ka hlauh em em mai chu keimah kal tlang hian Lalpan a duh a ti zo lovang tih hi ka hlau a ni. Ka unau duh tak Lalpan a hmang leh dawn che. Lalpan a la chhuak leh dawn che. I chhungte ah Pathian i hlut a zawng zawng Setanan a ti ke sawm chak tawh che nih pawn hre rawh. Lalpan a la chhuak che nga pawt mar leh dawn che a, i pian chhan a awm a, i dam lai ngei hian nangmah kal teng eng emaw tak a la ti ve dawn. Thlarau Thianghlim in mal a sawm tih ka hria kan sawi nawn leh teh ang. I dam lai ngei hian nangmah kal tlang hian eng emaw tak a ti ve dawn. Dawhkan pawh siam chhan kan nei angin Lalpa hian siam chhan che a nei. Speaker kei chu ka sual, kei chu ka bawlhhlawh, Lalpa min hmang duh lovang lo ti miah suh. Ka unau duh tak, i la dam a nih phawt chuan Lalpan a la hmang duh che. Ka tawng in a hre thei a nih phawt chuan i nunah Lalpa a la beidawng lo, eng anga bawlhhlawh pawh ni rawh, i la dam a nih chuan. Kan thianpa speaker hian mi rawn phone a, kan rawngbawlna khua thil thleng ka sawipui duh che a ti a, kan sawi dun a ni. Chu khua chuan tleirawl te mai hi a kaw chhungah ramhuai a lut a, hnawhchhuah an tum pawn an hnawtchhuak thei lo va, pastor leh kohhran upa te nen an tawngtai pawn an hnawtchhuak thei lo a ni. Ka thianpa chu ka sawipui duh che a ti a, ani le thianpa engate chuti tak mai in tawngtai pawh a a chhuah thei lo. A hmuhnawm i ni, a chhan engatinge niang ka tih chuan ka thianpa chuan a khaw mite pawn an sawi sup sup. Tleirawl te ni mahse sualah a lut thuk lutuk tawh a, a nun hi a tawp a bawlhhlawh em em mai a, chuvang chu kan tawngtai pawn awmzia nei lo aniang, a nunah Pathian a beidawng aniang tiin ka thianpa min hrilh a ni. Ka zawt a, ka thianpa chu a ni leh thianpa chu nula chu la dam em ka ti a, ka thianpa chuan dam teh reng mai a ti. Thianpa i sawi dik lo, a la dam a nih phawt chuan a nunah Pathian a la beidawng lo. A dam phawt chuan a duh duh hunah inchhirin Lalpa hnenah a kir nghal thei. Zaninah ngei pawh a duh phawt chuan Lalpa hnenah a tlu lut nghal thei. Setana duh ber chu Lalpa hnenah a kir hmain a rang thei ang ber hremhmun a pawh luh a duh a ni. Hremhmun a pawh thlen tawh chu a sim thei tawh lo. Mahse engatinge sual hle si a la dam? Pathian pawi sawi reng si engatinge a la dam? Lalpa'n a la veng him a ni. Sual hle mahse Lalpa ngaihah chuan a la hlu lutuk a ni. Ngatinge la dam Lalpan a la veng? A nunah Pathian a la beidawng lo a ni. Zai ka tawng ih la hre thei nih chuan i nunah Lalpa a la beidawng lo va. Sual avang eng ang nasa hmel khual pawh ni rawh. Mi chuan engah mah ngai tawh lo che pawh ni se, i hlutna chu Pathianah khian a awm a. Lalpa duh taka siam i ni a, a lunglai luahtu i ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A kalsan ngai lo che a, Lalpa chuan kaihthawh leh che saninah hian a tum a ni. Ka thusawi ngaihthlak avei ropui ta sawt a ni lo, i tha ta sawt a ni lo. Mahse a pawimawh ber chu mi tlawm te engmah ni lo pawh ni rawh. Isua kut kan thlen chuan Lalpa hi a kut a thlen tawh chu hmanrua min hmang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaikai zavai hian Isua kut thleng turin keini ang mi bawlhhlawh engmah ni lo pawh hi Lalpa min siam chhan, min la venhim a chhan ti hlawhtling turin a kutah i tlu lut ang. Isua kut a thlen chuan changpek panga leh sangha pahnih lek pawh Isua kut a thlen chuan tam taka tihpun a lo ni mai thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hlum mai mai te, vaivut mai mai te pawh. Isua kut a lo thlen tawh chuan mitdel tihdam nan Lalpan a hmang thin. Unaute u, Sabengtung tlawm ber ramsa, ransa chuan an ngaih. Sabengtung tlawm em em pawh Lal Isua a chungah a chuang a nih chuan a kalna tura puan te an lo phah thin a ni. Zaninah hian i ropui ta sawt ka ti lo. Lalpa hian khawvelah dah chhan che a nei a, Setana hian hlu nei inhriatna tih chim sak che tum a, engmah ni ve lo, ti ve thei lo, chhungte pawn an hmangaih lo, khawvela lo piang ve mai mai. Lalpa lakah pawh hlutna nei lo, special bik ni lo ang hian inngaihtir che tum a. Lalpa hian beram rual angin min enkawl ngai lo, a mal ang hian min enkawl thin a. Frederick-a te chu Lalpan a duhsak, Remmawi te pawh a duhsak. Kei chu Lalpa lakah hlu ve lo a inhriat a pek che tum a. Mahse ni lo, i nu pumei awm hma khan Lalpa chuan a hre tawh che. Lalpa i siamna chhan che nei. I chhungkua pawh tih palh a ni lo. Lalpan a ring tawk che a. Tlawm hle mah le Isua kut i thlen chuan Lalpan a hmang dawn che. Isua kut i thlen chuan Lalpan mi tih dam nan a hmang dawn che. Pathian chu a ropui lutuk tawh. A ropuina puan chhuah nan thil ropui a mamawh tawh lo. Thil tlawm kal takin a ropuina a puang chhuak thin. A ropui sa em avangin thil ropui a mamawh tawh lo. Goliatha palian em em mai vawm thluk nan khan, ti tlawm nan khan Saul-a ral thuam ropui kha Lalpan a mamawh lo. Thil tlawm em em mai lungmam hmangin Lalpa chu a ropui sa avangin thil tlawm kal ten a ropuina a puang chhuak a ni. Unaute Zanin nang chu i fing lo, i thiam lo, engmah i ni lo pawh ni se, Isua kut i thleng a nih chuan thil tlawm ti kal tengin Lalpa hian a ropuina a la puang chhuak dawn. Keimah mi tlawm, tawng pawh tawng chhuak tha thei lo kha Lalpa kut ka thlen tak avangin Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei ang thil tlawm kal tangin lungleiah Lalpan Setana ti tlawm mek a. Keimah engmah ni lo kha Isua kut ka thlen tak avangin Mizoramah Lalpan Setana ti tlawm mek a. Lalpa hian vanram a la hruai chho mai dawn lo che. Lalpa hian duh tak a siam i ni a, dawhkan pawh siam chhan kan nei angin Lalpa hi khawvel a dah chhan che a ni. Haw deuh kan zavain Isua kutah tlu lut ila, thil tlawm kal ten a ropuina a lan chhuah tir dawn a ni. Lalpa i hlutna hi a tla hniam ngai lo va, duh tak a siam i ni a. Pathian fa i ni a, i hmel chu mi ang ni lo mah se, i pian te chu mi ang ni lo mah se, Lalpa ngaih hi ni hlu lutuk. Lalpa na duh lutuk che. Lalpa in a ngai hlu lutuk che. Lalpa hian a hmangaih lutuk che. Pathian laka i hlutna hi a tla hniam lo va. Lalpa kutah lo tlu lut rawh. Lalpa in a hmang dawn che a. Setana tih tlawm nan i dam lai ngei hian Lalpan a hmang dawn che a ni. Ka nun ṭo phul i ni. Lalpa i ta ka ni. Hotu zaninah hian Lalpa kutah chuan tlu lut ila. Ka nun ṭo phul i ni. Lalpa i ta ka ni. Hmalam hun thlir thiam lo, thlir thui thei lo ta chu. Enge min hmuak tun kan hre lo. Ka tun hun leh ka hma hun pawh Lalpa nangin nei rawh. Unaute helai chang hi mawi ka ti lutuk a. Helai chang hi unaute zartin tliak tawh mah than reng a thulh lo a. Chawmtu ring a nungin par mawi a chawi leh theih chuan duh taka siamtu duan a lunglai luahtu i ni a, Lalpan a la chhuak leh dawn che a. Mi chuan eng ang pawhin sawi che pawh ni se, khang a Lalpa sawi dan che a ni lo. Pathian fa i ni. I lu pum a awm mai Lalpan a hre tawh che. Mal i ni awm lo, a kalsan ngai lo che, i hma a hruai zel. I sawi dan che i pawm ngai suh, i hriat dan ka awi suh. Lalpa sawi dan che ka awi rawh, Pathian fa i ni. Duh taka siam a lunglai luahtu i ni. Lalpa ngaih i hlu lutuk a ni. Zanian Lalpa chuan la chhuak leh che se, thil tlawm pawh Isua kut a thlen chuan, unau deuh Lalpa kut a thlen chuan hmelma tih tlawmna hmanraw tha ber a lo ni thin a ni. Kan zavai hi Lalpa hi min hmang ve dawn. Lalpa ngaiah kan hlu ni tih hriain Lalpa kutah chuan a thei apiang hi tlu lut ang aw. A thei apiang Lalpa kutah chuan tlu lut ang aw.